วัตถุเวนไปไอ้เทาไปก็หรอ Hello guys กันเราเล่นเลยตาไว้หน้าชวนคุณไรตักกระจกหนูอ่ะกระจกทีละกระเจาเท่ามาเซวิดีโอก็รอนเสียมไทยไม่ใช่หรอวะ personal ไว้นั่นเนี่ยแต่กันในบางชวนไว้หน้าชวน market clear เท่านั่นแหละกันเองนะชวน request ส่งมังอิน nifty กันเองแต่nga bank nifty เนี่ย clear เท่านั่นเรื่องว่าตอนนี้ก็หันที่หาชวนกระเจาเท่ากันเองสวยๆบอกตอนนี้มั้ง Tuna chuan Dix huai hian le taila kan hria tangin kan en masak ber thu DX huai ni forex trader kan ni vai chuan tuna in kan hmung hian weekly kan en ta a tang kan soi to ta sell side liquidity kan la buy side liquidity kan la le chuan tuna tak hian nge Dix huai hian kan hmu thei ka ti kan ti chuan tunai chuan shorts kan bearish mema weekly a hi chuan ma se karle lamlo than kan bearish ka ti hai October ni som dum bela tang khan bearish momentum ala sanga chon kar masa tung kar big chu nei chu bullish candle kan ne weekly ama se kan be sei chu bearish ala ne chon nge kan enze langa karle lam hi a big in dollar a hian I news atama interest rate te CPI te tama chung ho chu kan du chuan forex.com a hang kan lo inanga technical fundamental analysis tu ta ni chumo chuan hei chu technical ngor standpoint atang chuan kan hmong hian kan zoom anga tlai big te daily ya ta hian box te ka siama hemi ka mark hi imbalance daily imbalance ani chuan a hian buy side liquidity kan ne hei euro dollar nen kan en ko phuna ka soina ma se chuna chuan lo soi lo hei chu buy side liquidity ang hin te lo en top tai la chuan kan hmong hian kan bullish hei bearish si ta point shorts dik ta chung kala lo ni US dollar shorts ma se tuna weekly ya enge liquidity kan la hun ber kan hmu chuan hei bullish ani chuan heng hian hemi bullish candle lo kan la kan bullish hei liquidity kan la hun ber ani chu daily a ching zogin na langa kan hmu hian tro daily a fake change of character kan tiang kha fake market structure shift heng hi a break hian market structure shift kalak dan en ta chuan tuna hian lo entire kan break ta a kan break chuan nge kan expect kan ti chuan bearish flow kan expect ama se chumi ma chuan big pullback mo heng liquidity hei po liquidity chu chu ma te kan ti chuan han entire enge liquidity kan la no ber chu hetlai high hin ta tro tlai high na follow up na chu tlai high follow up na chu kan hmong hian tlai a hian ta aba kha chu heng ho hi liquidity chung chang hi soi fi tur atama ma video ka siam ho te po hain du chan lo the ma se chu a jong an lu thui lu tuk lawa tuna chuan car le lam nuin kala be sei dan chuan dollar hian heng buy side liquidity la karinga dollar a hin ka bearish a long term a chuan ma se car le tan chuan kan bullish na chan sa forward a entaila heta kan soi kha chu ni long term ani ma se car le big takata ni kan bo sai thai na ni na mo chuan kan en forward hi entaila tro forward a po ta fake market structure shift a bearish amount ti chuan a bullish le chu mi chu hei kan hmu hian a break lawa hemi low hi du chu sam chuan hemi big bearish structure hi an la thei tai la mo hemi low a bak zong hi chu liquidity kan ti kha chuan a precise don nan ti an danga liquidity kan la bullishness kan nei le ta inge thleng don chu ka hrilau ma se dollar a big chuan ka be sei chu kar le lam chu heng buy side liquidity target hian bullishness kan be se a chu chu in tin nge thleng dong ka hrilau pullback phot e hourly a chuk thale tai la details do in soi lo lo ngo sai ta sa hourly po liquidity lang na lo om lawa kan long don pon la nga thei mo for sangai lo
chuan Monday te han hak padi la trading setup om te chuan Telegram group ka soi kha Telegram group join tu tan description a han link ka da chuan Telegram group a han hemi DXY hemi zone along hi euro a kan short cha chu mi te pa chu ka ron da nga chuan kan show thei chuan heta hin ka lo show bo nga oh ma zoi euro hi lo entai la le tuna euro USD kan hmung hian na lu tuk tak main tan yan trio ma loko trading panela lu zoi an trading panela hian kan shorts lap kan em zoi nga trading bi wai zon paper trading bi gin ti han antinan unrealistic thau chu ni ma se lian deuh deuhin trade kala thin da chuan tunain hei position pani ran a awm mek ta euro USD le gold ta shorts lak ve ve mo kan hmung hian gold ta pawh 20 plus dollar difference velen ta net quantity chuan euro USD chu 10 lot ani kan hmung hian tlai kan first short ani chuan hei second short ka la na ni ta hian position ke tlo ni Telegram a kha chuan karon po sanga hei chu paper trading chau in ta na tanga ka hman to ni kan hmung hian hei equity phei chu minus tam lu tu ma tang ka thiam lo tanga ka paper trading nan ta hi koi ase Telegram a karon man ho chu competition le challenge ka beina ho in ta ka soi dong han sum nei lo po hian bulatan thei ti trading a ti lan nan mo an bei tak tak chuan chuan USD analysis kan ti zoyang kan muang thoin tlai lo kan break kan biri sa kan bullies le a hei chu rei to kan soi lu tuk lo ma se kar ma sa hi kan mu hi big bearish candle pani kan nei ta dik soya kan bullish ria chu wan chuan bearish flow kan la be se bearish flow ka be se ka ti han tunai kan en lo pang hemi thlen don ma thleng hi chu shorts hei ka target in hunga hemi dikta zong target zone hemi high hin thei se hemi le hemi hi chan chu liquidity kan la hemi hi strong demand zone kha lo om ve le don ta chu kha chuan hemi kan thlenga kan bullish don le don lo kan ya chu mi kan thlen ma chuan dinge pull back anga shorts om le don nge kha chu ka hre chung lo ma se short cha kan line focus mo chu euro USD ka hmu dan ni chuan forward kan en lenga kan hmu tro ta hian a break le a chuan tuna chuan target a hit to wangin hemi trade po hi Telegram a han ka post mai the a trade ta ki ka post ni post lo ka shelawa no setup a trade result chu ka post a ma se setup ka post ni post lo ka shelawa adu zon lo enula chuan USD a chuan tuna chuan clear setup engwa kan hmu lo ta structure break kan mo bearish pullback a bearish chun som zel ka be se 1.06563 bel thing hi chu bearishness kan chun som ka be se ni chu chun deuh mai euro USD chuan video ei du ang khopin gala siam theilawa chu wang chu ni karon ti vak hal theilo lo sa thiam sa mula gold kan en lenga gold ka shorts la kan en ang ho
gold taka shorts la hi tuna ka la hi hei hi ka real account na po kala ta zon hei one lot chi ania real account na zon three lot in kala ta chumin pek chu $6,000 vel chu Indian rupees chuan mani ni lo en thainga ma se chu competition account la len ta competition ka pass vele real account 100k ka trade thei lo ni mo khatiang che han paisa kan nei lo pon muang chang in trading chu long term game ania pitbull a soyang daw in it's a marathon not a sprint ban ti ha chuan chuan man mo lo ina ta hian ngati nge short chi kalak chan nfp ma gold le euro big ta khi chu market structure chu ka en thawa ma se a big takin gold le euro hi chuan dollar movement a zir zel in trade ka siam zo chu forex in trade chuan hriau la tha ka ti an che dana in ang che don em in ang che lo tuna po euro a shorts kala gold a po shorts kala a che dana in ang em in ang lo ma se ka sayom je chu in man meng chu chan chu gold op post zong ve ve nan cheta tuna po pullback chete ngak dila shorts le je kala be sa ya gold po market structure zong chuan market structure hi mark thap hi ka ti vak lawa chan chu ka trading min ti buai zo thina ma chu ei po hi ngati nge ka short kan ti chuan kan ka short na chan kan so yang kan hmong hian all time high hetan thlenga sell reject lian lu tu koma chuan dxy lo strong bok ne dxy bullish lo strong bok ne chuan heta liquidity lang na market structure si pullback chete kan nei a break an nei a chuan mo ta hian first short ka la hei in ho poi ka close ma se ta short ka la le a stop loss tp chu hemi low target hian tp ni chuan 6,910 US dollar a han deuh mai a chuan nifty kan sei ve zo yang stock trade thin ta ke po stock big tak ki chu ka trade law ma se tuna thlatin theiang tok te in zanga te mo tam lo te long term atan ka invest a man mo lovin that ka invest e longa kan mong yen analyze bok tur om hri lo khop mai an chu kan mong hian ta bullish pullback a bullish a hei market structure shift lam kan ni kha market structure shift chu liquidity break na for example khong e liquidity kan la ver weekly a phei chuan market structure weekly a phei chuan weekly hi ka hmu dana phei chuan a bearish don chuan tuna chuan hei kan thar kan ne bearish don chuan 10,000 18,000 zo in chu tiang chho vela break mai chu kan la bearish lo chuan chuan kan pullback thadu ai ni pon ai tamani 6% ve pullback ani pon la bain chan sal tuk mo tuna all time high chuan ka bai don lo shim shim a kai pe chuan sang tu kani chuwang chuan invest duinom chuan nga kula mo heng level chho 20k chho vel tang chuan bai thenga ma set non chuan asang tuk ti ma han short ngot chi po ni chung lo mo kan short don chuan liquidity grab a chuan lower time frame a liquidity grab na market structure shi kan mu chuan lower time frame budi ha 1 hour 15 minute 5 minute eng pon thai mo kha kan nei ni chung han short ang ani lo chuan strong bullish momentum thalu tu kan nei lai lo short ngot te thil ti chi lo lu tu kan ta ka sayom je kan hriat thiam nan ta hian hei thadeuh mai kan nei a liquidity big te kan soi nga zo yang kan ti chak boka kan hmu hian overall a kan bullish ti kan hriat chuan kan bullish mo overall a kan bullish a chuan enge market in tian higher low ron siam ringot ta ni higher low ron siam tro chuan higher low ron siam a chuan chunglama market structure a break le si ta heng tak khi kan capitalize na tur kan capitalize na tur khati han ka trade dan ni chu in trade dan chu ka shraw ma se ka ti dan bi chuan kan bullish atro higher time frame a for example 1 hour an bullish em ta ni chuan trade ka lak du dan chu
liquidity sell side liquidity la phot se ka duwa chuan buy side liquidity la le se chuan trade kala thin mo an chu chu inge om zi kan enang heta sell side liquidity kan la chuan chunglama structure kan han break che chumi min hmu tir chu tain strong demand kan nei ni mo heta po kan du a soi theina chuan hemi lo po break le ti mai theia thavek ma se higher time frame a kan bullish an ta ni for example indian tuna te po hemi demand hi awa ka tro awa ka kan hu chianga wow wait a bit awa ka kan hu chianga bullishness in min chun zom le hai headline demand a thau ni hai strong support po an thai demand po an thai ka thu soi kha chu ai ang pe ka soi tu ma chu an thiam min hing sang sang an phua khami wanga support resistance demand engkim khating kha chu kan man thiam na na hangai tai la apoi mo ber zo ka chu intinge market a move ti kha poi mo ta ni kan mong yan hai heta po kan break a ta sell side liquidity hemi sell side liquidity kan lak le che po hian chunglama kan break a kan bullish chuan ta strong demand a form le ngal mo ouch kan munga hai he strong demand ni le a strong demand a form le a chuan engtinge henga hian trade kalak thin kan enang ta jong ka stop loss alo hit ani pon apoi lo kha tak kha ni risk management poi mo na intinan heta hian ani nge done ka ti na ni mi lo ma se 50% po lo in da se 50% ka dik chuan 50% ka dika ka risk to reward 1 to 2 ni chuan ka profit thau mo khatiang khan kan ngei to ngai chan chu trading a chuan I dikreng don lawa chuan chuan I risk wak chuan nge to pa lo thlenga account block te ziam lo chu ai chuan hei tuna chuan kin low to high hi kalata liquidity la ka structure break nuwa low to high kala stock chu ka trade ngai lawa hei chu lo trade thin ta eng po trade la market chu market tan ta a move dana dang de wang a then khata a then a chuan a move dana dang de wang kha chu kan trade nga kan hre thiam me ang mo kan market trade thina zirin ma se a concept chu in ang vek ani tuna point ka trade hin na zone 1.06 to 0.7 henga hian aw samjoi na seng 1.06 a hian tien entry da ula low cover ula for example a chuan a high hi target ula inzat ratio nge chumi po chuan hei first tp lang da se 1.66 1.66 ratio an ta ni hetiang reng ai trade chuan 50% win rate a po I profit don chu ni a tok lu tuk mo sum siam na long term a sum siam na han tok lu tuk abak eng ma ngai lo chu ka strategy mangula ka tilawa ma se nangmani strategy in hria thiam nan ke po in zir lai mek in zir pa video siam be thau ka ni ka thiam wanga video siam ka ni lo ta kha kha lo seura ma se in ziranga in zir ho in du zong kan in zir hawang pati kha ma kan soi do an takin bo hei po indian hei poi 5 minute a ka hmuta ni tro 5 minute a ka hmong poi 4 hour a po ka hmu don 1 hour a po ka hmu don kha chumi a tak chon enge poi mo kan di zon chumi a poi mo zo taka chu 1 hour 4 hour ti te kha ho chu kan decision siam ran thei dan ni kha poi mo indian man ni leng ani zon 1 minute po thei ti la 4 hour a ka hmuang kha 1 minute a po ka hmu don thau mo ma se trading chu chu tianga bulletin chuan itan mi big ve deuh emaw khatiang discipline nei tha tak ni lo chuan a har ani chu bang chuan keima tak chu weekly daily 4 hour le 15 minute 15 minute ka trade don chu tiang jong conference ka siam tha ti han muang changin ka trade hi ni khaten ni te ka holda chu swing trader ti soi tu che chu kan ni lo ma se antina ka hun nei dan nei ka patience nei dan kha poi mani antina mi then kha chuan trade tan lut ngala an profit ngala an zo du ni chuan an scalp mai mon day trade mai ma se khating tur kha chuan antina time frame hi a hniam po le success rate hi hniam ve le ta chumi po chu kan hria tanga chuan description a han link chi sang sang ka da account hong du tan po a theia chumi ta na milo contact du ni po chuan idea po contact theia biak thei reng ka ni mo chuwang chuan
du du comment ai lo so Johnny bye bye